chỉ bay ule và in chu Thilṭha ti chung chang ka soi chak tlat mai Mother Teresa chuan midang te chunga I that na hian naktu ka chuan sia jinga hlo to lo ni mai thei ma se ban san chuang su alo ti a hei kan dor hi city bus stand bul mai ani a ro sur tam chang hian mi then khat ron cholu tanom ve thina anin thlashun kan hlawa thutna te kan lo pe ve sok sok thina ni chuti lai ka hria chwa fo thin chu kan u pakhat hian a chan chin min shila chum khat vai va kona khwanin kan bazar tur ro in min danga in pakhat varanda a hian kan cholu ta in nei tu te khan in chunga lu turin min ron soma ma se kan hu na sata wangin kan lu tu mai lawa min ron som le thina in thlashung deuh chungin kan lut ta a kan kor hu thlak na turin kor lum te min pe a ki chuan engemaw chen kan chol hnuwa kan kal le ta a ati kum som ve lai hnuwa khanin van doi thlak takin kan u chu alo kan sar pal hlau maya Mumbai a in an kolin an kala chuti lai tak chuan mana ro su laia vai va kona an chol na in nei tu nu kha alo kan sar ve hlau maya Mumbai a chuan an sukal ve a an ma ani damdoi ina hruaya buai pui tu tur poisa senga roi tur an zon lai tak khan kan u te nen chuan anin hmu chuaka anin soi pok ta a kan u chuanin midang roi ngai reng reng lo ke ni chu kan kal thang to a engkim kan hria lom hei ke mala ka fit tha a ka hruai ang cheu alo ti ta hlau mai ani chu alom om lutuka kan u chuanin van doi thlak takin chatuan ramin pansan to a karon soi chuak ve cha kani midang chunga Thilṭha kan ti hian phut le nei mia lawa Thilṭha kan ti hian van lam hian min lo chin cha eng tik nia emo chan pui kan ngai nia te midang kan mamo nia te pathianin min chan pui tu tur kan tan mi tangkai kha alo ruat ve thina ni ti siang u Bible po in Thilṭha ti ning lo turin min zir tir kha